lung van do mi kol val rual bung som ni na ziak tu sang te ren thlei zanin lala hian lengkir le avel chu chian le ila tha in ka hria e tin nak tu ka phai pui lama lamkal zona le bela le bung kho pasal tha soya te kha vakal ula nu naw zong zong te dung zol khua in lo koi phe vek don nia tin phai pui wal upa sentuala le thaluna kha engkima anrin tla ka nga anni pani shuai khan film khur takin ler khuang lal hlumbil in lo han mudon nia ta chuan chet lak an tum dan engkima hriat theyang zanina tang chuan ral veng mai ba ka khuale avel mai ba ka in hnuai tin te a hi mem ti fia turin tlangwale pasal tharual te khan khua hi kan invent chok don nia rol rala che te hi an kir le ma nge kan hu panga ya ni kan hu plawani zongin kan che ta buain karinga ni ti in dung zol lal van pui thanga chu a han mela lal van pui thanga chu lo ding chuakin enge lungwan do mi kol thu kha kan ngai dan le a han ti a midang ho chuan tha an lo ti tak sapa chuan lal van pui thanga chuan thang bonga lam chu hoin lal sai zama mi kol khan ruah man na han siam zom le ro ti in a han kiai suka thang bonga chu lo kiai sakin in tharun mel tak chung hian alo ding chuak le a lalpa chuti anga ke ni vete lu thu te thutlinga min ngai sak don chuan ti hian rot na kan siam zuyange zanin a hian vom tlak lui lengkir chu pasal tha ral to na hovin keile kan thang chu pasal tha minglian le bung kho pasal tha ruma le ve ta tenen kan zuk kalange tin abak zong nak tu ka phai pui tlang va chuan tur lo zong khan khua hi ain chokin lo fang ro se ti chuan nak tuk thuan ei thlenga kan lo kir lawani chuan vom tlang mual hnai ber lova khan tu emo ber chu in lo fe ning chu alang lawa in lo in zui ruang ti in a han nui sa nga thang bonga thu ang chuan a zanin mani hnalam thewa chuan an bur ngal mama pasal tha ral to na chuan uthang engemo pal thil thua kan lal chung kwa tele nu naw te bi ruk na tura kan ruat kurung puk lam hi khuate han var se zuk thli thlai tur hi karwa done o a han ti chu thang bonga chuan e pasal tha chunga te zong imiron kan ngai reng lawania tha iti ang khan tiro alo ti a chu zan thlaeng no hmual kara chuan pasal tha rual ho chu vom tlak lui lengkir lampan chuan an kalta a pasal tha ral to na le sai ngura chuan ma an hruaya sai ngura mi bik ni na chulo langin thim hnuaya chuan pasal tha ral to na hril na lama chuan aduk pur maya ngen thanga ruang an hmuna an thlen chuan handing datin ral to na chuan khulai mualte in kham top khu vom tlak lui lengkir om na chu ani to e a han tia pasal tha ruma chuan lo fing ni tha or chaulani chuan kan film khura tul to tak zetani ti in thlaeng hnuaya chuan chulai ram chu a han thlir vunga mingliana chuan pasal tha ral to na lam chu hoin pasal tha hei ramchin hria pahnih in oma helai mual atanga chuk bi tur le khulai mual monga tanga lo chho bi tur kan in siam don em niang enge moin ngai dan le a han ti a thang bonga chuan a thang chu veta nang le sai ngura khan mual monga tangin lo chho bi ula tuna khalaya tang khan kal ngal ru le in ral thuam te kha man mai thein in paisa ang cheu kan thum zial chebo kho hian lengki ran hlathi karing lawani a han ti a sai ngura te liam hnu chuan an ni ho po chuan chulai muala tang chuan an chuk bi zui ve ta nga la muam da om vela chuan lengkir ko chu thlengin an han ngoi wanga pasal tha ral to na chuan thom dim takin chun lama an zon na chin le an om dan te chu a han soi thu ka chuti lai chun sai ngura le ve ta po chu tholuam chungin an lo thleng chho ve ta boka pasal tha ru ma chuan lengkir mora chuan vading vungin thal lai mani se tuila chu atam phian hi a helai lengkir hel na zong in dap to a an nu in bawani si chuan
khoya tak biruang mo ahan ti supa thang bonga chuan ol sam zathian lengki raba khanan birulovang alo ti maya pasal tharal to na chuan uthang engtin nge mon sukang le ahan ti a thang bonga la chuan an sukna kan suk ve ang alo ti ol sam le maya pasal tha ming lian chu lo khivur vurin ani don te take ahan ti a thang bonga chuan saingur vetanen khan khalai pial tlep hullaya khan mei han chem ula kan sarep te hilo hem min te un jing ni chu ma alo in thun pur lok kan ngayang ahan ti a pasal tha ral to na chu hoi hai mel zetin u thang mei telam lama chem ngam donem ni ahan ti a thang bonga la chuan lengki ra tangin an lo munang mo tina han kiai suka chuta thang bonga chuan minglian nangle ruma khan veilam korkam kha lo bel chiang te u keinin helam hi kan lo bel chiang ange ti na kal zui ta nga la pasal tha ral to na chuan angai na helo le ring lo mel zet hian thang bonga chu zuin a khutiang lengkir sang lu tuka han chuk thu om lo puk la om lo chuan atiriat nuwa thang bonga la pek chuan a oman birua an biruk na kan hai chuak don mole tianui hau chung hian lui kam bon chu a keu du ka chuti lai chuan ming lian a chuan ring leng long hian uthang heta hi hrui kan hmu local te u alo tilung lunga thang bonga le ral to na churang takatlan phein ming lian ate om na bul pangkung lian tak sang taka koi hrui lo in phan koi nuai chuan lengkir za ve lai azuk o phak tata tin thal lai chuan chulai chu tuin achim velo wangle a lengkir ko ta chu atri tro dewa wang chuan chulai koi hrui mang chuan achuk thei nge chu arin omani thang bonga chuan koi hrui chu lat chatin ahan phi soka han room hutin arin om hle hi mo chakpoi ho man chuk chuan kawa chuk ve om ruwa ti ina silai chu han ban nget savin chuk chu atum ta sai ngura chuan rang zeta lo ban khalin uthang keiman le ahan ti pasal tha ruma le ral to na te chuan lungwan do mi kol te chevel chu ka hau hian an lo thlir hi aningota dik tak chuan ral to na chuan an ni laka chuan a minga pasal tha ming pu ve lek an ni mai hian a in hria ani phai pui khuwa an chan chua an chet dan le an nun phung te kha makati hle to nuwa tuna an chet dan a mule zet phei hi chu aril ru in keini khin mi chu in vanilo ati vong mai ani chu tharal lamin an om na ngopui alo chun en hu na nuaya chuan sai ngura chu hne so zetin koi hrui ring chuan awei thata mautlu khat om vel achuk nu chuan puk tereute mihring leng lek khilo omin chulai lung bang in khamzui maya chuan in ham tangin chu puk chu abi ta rim hriat na chak tak chuan mei rim chu hrengalin chu puk thim rui maya chuan han sing wangin a han men le chuan amit mu na ta chuan a mu fia deuh theita puk chu azau zelani ti hria in phim khur tak chuan alut zui zela nakina chuan mihring mu hnar ri ni om tak a han hriat hnu chuan dimte aletin koi hruya chuan a han lon chuak chho le ta lengkir ko chuan lo om thapin thang bonga chuan nui sung hian mieng zavel nge lo oma a han ti nga la sai ngura chu han tho hokin om za chu ka hre hau lo ma se pakhat mai chuan ni lo ti ka hria kulai lung bang in kho lu ta tak khuan puk lu na omin puk chung chu azaw mel khop mai a han ti ruma chuan engtiat set lak ching eniang alo ti vara minglian a chuan khuat lo var se helaya hian kan chi bai don nia ti na lo nui vara thang bonga po chuan ni kulaya zuklu chil zong a chan che zo ka kan tang thayang khwalo var se du thlan tur kan siam don nia kan thu an oi lo chuan koi hrui so kan chat dai mai tur la ni ti na han nui vura ral to na chuan ani chuan u thang
ko ruak dala tal cho hi kan bar don em niang tram dom tal ei lo zong in halu tu ka nge alo ti ve a niang miang veta sarep te thuk phum to te chuan bari la ti nia ti in chulai tui fim zeta chuan a hmaya han phi thua ka cho ten bar zo chuan leilung chu lo lang de to in jing thli fim wat chuan a chem har song mai ruma chuan kan thli te reuh chu ka khai leng awa tom te tir vemo tin an mai chem chu a hnai chuta vai bel chu han pak khu tu alin kan poimong hang ho chuan helaya pu khi engtin nge mon mu chu a theile alo ti hluka ral to na chuan ke po kha tho kha ka zon na ani alo ti ve a midang te po chuan makan ti thu an lo soi ve sapa ming lian a chuan in khua hian phat san tu in nei ni mai lo mo alo ti ve a ral to na chuan chu tiang ang han ti du tur om hi anom ka hello patlutani se kan khua om na man ni mai ni in silai po pu chuang ngai silo chu lo reng a helai ram chin hi azuk chuan hawin ka ring lo wani a han ti a thang bonga chuan luta kha zong in angam hau lowang a han ti a veta lam chu melin veta heng ho i mu ni khan nang ma ni lo zui ru cheu anom lo mo a han ti a veta chu han ngoi wangin u thang heng ho ka mu lai chuan min mu om reng ka hrelo ma se nga fuan kor kapel nu rom mu na tanga lo fing khat vela kha chuan u dai thanga nang la tur nen kan in to ka chin kan in hril nual nuwa khan helai e man lo thleng nang tin nang la tur khan akal zui ani kha a han ti a ral to na chu han sek tlakin oho kan dai thanga te mai chu ani hi zong le lama or sen le lama or dum kan tiang hian ya kan pathoya hian alo vir pilan yang kati a han ti wanga thang bonga chuan khalam kha chu khua han thlengila kan ching fel tur anga yang o kan khual wal te po an lo tho na yang saingur solai koi hrui pi a khiang troi buka son lon la an chevel eng ki ma mu thayang veta nangin koi hrui so pot chodai ro le ruma nang veta bula khan silai nen loading la minglian so kan ding lam pial tlep to pa ai che hmuna son ral ton nan khan tol liam te u helaya hian ka ding anga min lo veng don nia ti in leng kir lam chu apan zui ta nga la leng kir ko wa chuan ding ang el olin ring tak mai hian e khai kan thum zial khwal ten tho in hai e in lo tho vat don nge in thui hi kan fik don a han ti ta a chu leng kir lungbang in kho zuya vei lam sir pu om na chuan poi pakhat chuan asilai chu lo ti lor da in ama po chu alo lang ve ta nga la ma se an koi hrui ber kha alo om ta si lo chu pa chu hoi hai mel zeta pu ka tol lu le atum chu ral to na chuan nang poi lu lian mong hang pa ingam chuan han chele te alo ti ta cheu maya thang bonga chu zuk dak du kin kan thuin oi lo chuan khata khan ril tramin in thiang azuk ti lu nga poi pa la chengam lo chuan lak lo zet hian pu ko tlang a chuan ading soi tlun maya thang bonga vek chuan tuna rang takin in silai zong kha lo da chu ro ma sefin rol chu in tu mani chuan kiltina tang hian kan silai ko morin abi reng cheu a han ti zuya du than tur dang in nei lo ve ka thu anga in ti lo zong in helai ko hrui hi kanal te ka cha tir do ne ril drama thin ma ba ka ni mai a han ti le a chu zet chu an ngai ngam lo vani ange poi pasal tha chu lo au chuakin kan silai ko mor ten leilama bi e in thu ang chun kan omange ti in ban phar chung chuan puk chu an lo chu santa a ral to na chuan fin rol han chu te vai u in kol nam po kha thau vek ro ngen thanga chunga in thil ti man hi in mudon khop ti in thin rim ha chang chu a han thial bapa abulami ruma hnen a chuan ram thrui rin om tak lo va chat to alo chuak chom ma sa piang ilo hnung khir don nia a han ti a le lama tang chuan ring leng long hian sai ngur a chuan
uthang soi ve reng reng a kan in them thiam te ang ti pa chuan a silai cheng chu a han ka ri rapa thang bonga chuan in ral thuam te in thlau fel to chuan veta hrui kha thlak thlar ole rumane na lo thleng chho ma sa piang kan lo nung khirange a han tia chuta ring leng long hian nau te u phim khurna kha hlau hau su a lo lon ma sa piang hi in lo tin zon don nia a han ti zuya poi pasal tha lo thleng chho a piang te chu rumanen chuan an lo nung khir ngal ngau ngau zela an vai an nung khir zo chuan minglian a chuan uthang an man ruwa khuka juk seng hoyange veta nangin min lo vengang che ti in ram hrui se ko trun chung chuan koi hruya chuan a we thla zui ta nga la pu ko tlang a juk thlen chuan an man ruwa silai le an ralu lak chem te chu tron khomin a han khai chho ma sak tira a nuwa ani po chu lo woi chho ve in chulai koi hrui zam chu a chat zui ta maka tu ma an lu to hau lovang le thang bonga chuan chung ho chu han en vung vungin enga nge mo kan om thamai mai lai kan tuangin lo nek fo mai le kan tlang wal poi soi lo lu in la ka nu mana a ser ta hial tan sakin rova taka chet in tho du mai hi eng ril ru nge mo input le a han ti rum ala chung poi pasal tha ho chu an thunge ngal maya ral to na thin chu na tur ta lo abulami chu han kek dak lopin kan laka anun rong thei pato pachet in tho to nu mana kan zo na po ka chang du lo ve de dei in han ti chu le ti na kol nam chu a phoi dok zoka tim na nei mi lovin a ngong chu a zai zui ta mi a thin rim na asum zo lo ani bere minglian a chu han kiai sakin ti khan ngoi reng ro khonge ti in a kuai dak zui vele ngala poi pasal tha pakhat chu lo room ngatin lu sei nap dok doi zep ho hian siam nei lo te chi hi am ne min ma chon ngam le mi pa fa inom ve nga ya ni chuan min han ma chon ta cheu a lo ti khur khura minglian a chuan han ner sak pa hian uthang khapa khan phel ro chuti ema in ma chona du chuan kalo in fiam puyange ti na kol nam chu a han phor chu ka thang bonga chuan niang miang veta kan mong hang pa hi akol nam khan pero chuti khopa huai sen chu i han fiang miang ti ina han phel zuya chu poi pa chuan akol nam churang taka charin lu sei nam nga pa kha lo in ring ro ti ina vai zui ta nga la minglian chu lo tol le thretin poi pa kol nam chu lo khak perin zai tak chuan a han tola poi pa chu room ngutin a kol nam vailet atum le chi chu minglian chuan nai thutin a kol nam phonglam chuan poi pa bek da ma chuan a han tuk ta chor maya poi pa lu hai chu chulai pial tle pa chuan a han tlu noka lo thole tuma a kol nam rin chana a in kam le chi chu minglian a kol nam chu han phezui fuwa in poi pa lu chu leng kir lama chuan alir thlata hlol mai chuta dim lo baksaka poi pa ruang chu a ke lama nukin leng kira chuan an the thazui ta poi pakhat chu thin rim sara kalo rak hian chilchak thotin minglian chu amel tur ngun maya chuta han tong zuin lompa i tharau ha dam na tan i phuba kalo la ange lu sei nap dok mel che ho min han chuate u kut long ngatini han in noi te ang ti na han tal chia ma minglian a chuan khalai kan mong hang pa chu awa chiu ring vemo lo chuale te u aduang chuan kalo in sual pui te ang a han tia sai ngur a chulo pen chuakin pasal tha lungwan do mi kol kut zala hian han tlu te se lo wa ha chol to veta lo phelte kalo nuai te ang ti na ding ko ta tau maya chuta veta chuan chu poi pa chu han chir zotin khale i tong tam man chu vatel ro ti na han nem kal lopa sai ngura chuan local ta che mong hang pa in la ka zangai na kan lan tir to na po re du lo cheu hian ti in akut ding lam chu a han vai phei ngal fuwa a ma se atuma fu bik lo tlat chu poi pa chu lo kun hnia min
sai ngu ra ko nga chuan ko in July pial tle pa chun atluk pui ta do maya sai ngu ra chet phet lak lo chu poi pa chuan thut betin han nek hre patum chu sai ngu ra chu lo thle zawin poi pa chuan pial tlep lung chu azuk nek ta ngeng mai akut chu han thing norin chutia ain thladul lai chu sai ngu ra chuan a ke chu tom thutin thei to pina han sep kang ta dora chumi rol chuan han in siam remin amita dum deleng chuai khopin poi pa tu khuma chuan a han chum ta a poi pa chu han vak tro kin chuta sai ngu ra chuan zuin athin rim ve to nen poi pa ko nga chuan han manin a han vor le zet zong piel tle pa chuan atla zita thola sai ngu ra chuan thoro mong hang pa tina han thohala poi pa chu rak ruin sai ngu ra sutluk to patum chu sai ngu ra chu veilama lo in herin poi pa mong tama chuna han pet zui zota poi pa ke che han phet zeu chu piel tlem nala chuan han petek zuin kat nokin lengki ra chuan ain vailiam ta sai ngu ra thin urlak lo chu ameng senra maya upaten amit menga sara zam antiang chi kha ni a thangbonga chuan lo man thiam vatin ring takle thu pe o takhian sai ngur kamikol ithin urna khathunun rangro tin lo pen chuak vata poila dam om chun pani tela chu hlau luata chuan zun an che lo chau zong ani e ruma chuan ti teu khuami tan min ngai tu lu tu ka nge I hote ang u heng mi te pani hi chu thu zofia ta nan tha nge tin kalan siam zui ta a phai pui lam pan turin bela zona le soyate ho po chu ko chua anom far to a thal thlifim han tho heu ta chuan an nun chu ati harwang ko khian a hriat ani zona chuan bela nangram chin ria ma han hruai ro tin kal chuan han siam zui nga la heti lai hian ler khuang lal hlumbil le chip mual lal hreng lian te chu lal hlumbil ina chuan khun khan takin an lo ti a hreng lian chuan ipa mai ni lo ipute kan pute ata to lu sei ho hian kan chhon le kan dal zo ngai lo keini tan chaknor le turin kol vai ho kan tan ngam rual an ni to lo chu wang chuan tun hi kan tan lu sei ho nor na rem chang takani run lui le trieu lui in kar kan ram wal hi kan chen da thuai don sia tun ba khi hun tha a om lovani a han ti dapa lumbil chuan ni zong ani e ma se thlasik kalta maya leile van ko kin remna sawi kan lo tan to a tin adik tak chuan kan thua hian thiam na reng kan nei lo kapa le kapu te tharau ka za lo lama lo ngai lo la an la ka kan che thoda na khan ka in thiam thai lo chu maya la ni lo lung van do mi kol wal rol ho ten kan la ka za ngai na an lan tir dan ka mu khan an lam hoya mit siele tura ka in ngai lo chu lo renga ke ni do mi an ni lo vania mi bik theina chung chuang ne yala si te hual an ni kha chu wangin min tur lui lo mai te ke ni zongin tlangwal ti thamaloi kan nei lo hi a lo ti ve a chim mual lal hreng lian chu handing uain a lo ni hlei hloi tak chu tiang khopalu sei nap dok hoin an lo chingzal to che ti hria ila local male tuna chun nang hi phat san tu a riak ka ngai tong che kan in zom na zong hi tuna hian top ro se tin hei hi lo hrengang che he I khuang e atang hian phai pui kan ru na nga kan rin lu thowang che tuna tanga rei lo te a I khua hi kalo opang ti na chuak ta vuta lal hlum bil chu han tho hakin ro pui du na le du am na hi chuan khua hi a mu tir mol lo che ni e ti na thlir zui vunga phai pui khua chu chhun lama chuan theire tak hian are vonga lal paliana ina a upa ho thu kho chang soya om ti lo chu ram tang rual zong chu lo lama an liam zo vekani ti a hriat tak zeta ni tuna chuan khua ti thampo ni lo in din tharme kan ni a
poi ho kutan tur na le an nei hlu an chan na thin lakata zalenin an om ve to a dungzol pasal tha te le lungwan do mi kol ho zara in din thar le a hma la le me kan ni boka mei koi nan tang ve ani chun re lai tak chuan lalpalia na lal in tuala chuan thom lo omin lalpa ilalin kan lo loi lut thayang em dungzol atangin lungwan do le bung khowal te kan ni e lungwan do pasal tha thang bonga tir te kan ni e ti thom chuan lal in azu khon mek te beng chu alu chiang kher mai lal paliana chuan tlangau pa rang takin lo loi lut ro se va chon thuai to a han ti a zona te ho lo lut chu an lo in mel hriat to sa nen an lo lom thiam kher mai lal paliana chuan e khai kan mi kol te lani rengin lo thu te u eng thu hlang en in lo ken tak ni tlangau pa ka zubel kha han choi thla to a han ti zui zata zona chuan ni e hei lalpa thu poi mo tak mai le man mo thak tak kengin kan lo kalani hei kabulami hi bung kho pasal tha ani a soya ti inin ko don nia ti nan kal chan chu kim takin han soi zuya phai pui lal in bo ruak chu are adu mai lal paliana chu lo tong chuakin zona chu ka khua chu kan rau san don ti na em ni alo ti a soya chuan o lalpa ani mai lo chuan helai hi an lo be ma sak ber na tur ani mel sia i khuale tuiten an tur ai chuan ti in ruam man na an siamani tin ke ni hoin helai atanga lo dan kir kan tum lo chuan an lo in val thuk lutuk chuan a har saf to don sia lalpa min hre thiam aniang chu a han ti a upa khuang lo ma chuan lalpa kan tan kong danga om ngang lo ani mele ke ni lo do mi la an ni si lo kan pasal tha te thu hi izom phot mai te angu ti in zona te thu chu alo tui ni ve boka bela chuan lalpa i khuwa hi kan hum hi mang ti kan ti ma che kan ruang kan lo chuan tu ma hian i khuan lo loi lut lawang tin tu na hian lakal zel tur kan ni a ler khuang lal hlum bil po mutur kan ni a kan thu hi a po fan lutuk chi lovania min hre thiam aniang chu a han ti a lal paliana chu han ngoi wangin ani chun tlang au pa tuna lo lam fe zong te ko ho vek la ka valu pa te le ka pasal tha thaluna khan kalal in lo moi ro se engpo ni se pasal tha te u han in sil thandai phot te u zanin lama kan thu chu achiang tura nga yang a han ti a dungzol lal muala chuan poi pasal tha pani te chu pasal tha rual ho chuan hual khupin an hoi thi nuai to a pasal tha ral to na chuan thate te khana tira soyula khati te rep kha in ni lo tur in chunga kan za ngai na hi enga in hria thiam du hau lo ni in chan hi kan chan ni se zong min dam hau om si lo alo ti khura pasal tha ming lian na chuan tuna chiang takin engtin mo anral rel dan chu soi te u a han ti a poi pasal tha pakhat jok chuan pasal tha te u zangai lul te u kan hriat chin zong kan soi to a kan han soi non le ange ti in ti hian han soi le ta a ke ni hi kan hon vele chim mual lal hreng lian ina lal panga te anin mu kho manga ti chuan ler khuang khua lut thla in kan in then daranga phai pui lama tanga dung zol lo hru tur le triau lui zo tui pui lui kaya lungwan do lu tur in then than kha kan lal te thu kan hriat chin chu ani tromir tharal mange ya che chua an tum bokani zangai ram ro tina handil zui le a chona chuan zangai na in lakadil tu chunga khan nun ron na ni kha in pek alo ti bung nguta midang ho po chuan ni e damtla kan ni lo chu lo renga nakin lo ka kan ta na nok sakan ni le thaya tuna hian pial ral kong i zotir ve mayang u an lo tia thang bonga chuan ni lo ve pasal tha te u ani tal kha chu damin horo se kan tanan nok sak le ero chuan an chunga za ngai na sai pir chen po kan lan tir lovang an lal tlak tlai lo te hne na chuan lu sei pasal tha te
kan nep lo zia hi varil ro se tin poimong hang pani khan lo hre u in lalte ne na chuan ti hian in lo sei don nia lu sei pasal tha te chuan kan ramwal chung in lo dai lu don ani chuan kan ruang kan nge ya in lo lu anga yang ti in lo hril don nia minglian an semle an tlange tur cho fun sakula kaltir ro u tin midang ho khan zolbuka in hriam te lo zuk tuai hriam ula ralto na le rumate minglian ale saingur te ho kha lal in lami loi te ang u a han ti a lalvan pui thanga chuan pasal tha te u eng tia chet la nge in ti eng kim mai hi in kuta a omania a han ti a thang bonga chuan zona te lo ho a an china zira che chuak turin kanin pe anga yani lalpa voina nula te na tam thei ang ber bu hum lo fai sela naktuk lama nu naw le tar chak lo te in sa seng na tur kurung puk lama bungrua te po thier lu ro se kanin ti thu de wange ti in mel phada in lal chu a han ena lalwan pui thanga chuan en ro se tlanga pa tuna kan pasal tha te tu kha wa au ngal ro a han ti zui zata thang bonga chuan hey anol puya lo chelovin chet lak an lo tu mani mela chuti rualin kan chua tak te khan eng tin nge an chinan han soi don kan threlova an tum hi lo thlak po ni se kan huplen nge theina tan tiang hian ruam man na kan siam don nia han ti dap dapin aruam man na chu a han soi zuya minglian ale ral to na ten tlangwal zavel ruain ramri luya tangin trieu lui dung zo in ler khuang chin in lo va bianga saingur ale rumaten tlangwal zavel bok ruain kan nu in lo dalang tin khoveng tur le nu naw te lo buai pui turin tlangwal somvel kan da anga aba zongin ka hovin phai pui kan lu don nia zona te lo ho huna atul le kan ti dang lamanga engpo ni se lo in pesa a tha e ralton zanina tlangwal te han sem somang che o enge mo han soi du te kan neyam a han ti a saingur a chuan ler khuang lal hi kan laka heli ringem a han ti a thang bonga chuan a hel ngam karing lowa kan lamero atangam chuangin karing lo kan lam hoi atlangwal te hriam lek tir le ero angam hau to in karing lovani ma se chi mual lal khi lal a ani lova ler khuang be chan lo chuan chet an ron langam lovang chu wang tak chuan ani aru ka lo bi fian non le kher po ka du ni an tia ruma chuan e khai pasal tha ching kim nge nge i do na ki me ti na lo nui suka phai puilal paliana lal ina chuan khon bol te le zona te ho ba ka thaluna le sentuala te chuan mu takin rowan rela upa khuang lo ma chuan pasal tha te u nang ni ruam han na tel lo chuan ke ni lam chuan thu han keu dan tur kan van ve mo o a han ti chuara lal paliana po chuan ni e nang ni min fin chuangai tak mewani alo ti ve a se chuan lalpa engpo ni se a ma kan thu ang khan ikal tlang te ang u chuti ani lo zongin asalam kan pasal tha te nen kan thu a in mu lo pal chuan kan che ta ti fum jok thei ve tlata a thu shima phai pui hi i rau san don po ani lo reilo te atan in him jok na atan ti chau kan ni a helai muna nu naw te nen kan in chom chiu nuai laya aral hoin min lu khung zongin nun na tam takaluang don sia a han ti dap dapa bela chuan ni elal pa kan hun la han po fan vakarem silo kan muan sual te hi a hlau om nen ti hian ti mayang u naktu ka kan valu pa sentuala ho hian tlangwal ho tlem nen zan riak fai sakengin lal le upa tele nu naw ho lo vakal sela tlangwal then khat la om te khan khua aro thil te lo da tha in kul te lo siam tha sela ke ni lo kir le a kan lo in chom phei ve don nia enge in ngai dan a han ti a lal palian a chuan a ni e ke ni lam zong thu dang han nei thei kan om lo ve chuti ruale ro chuan pasal tha te u ka kho him na hi in kutani ve thungang o a han ti a
zona chuan lalpa kan tiama che kan ruang kan lo chuan kan rum zial ho chuan iwang khua an lo lut lo topang a han ti a upa khuang lo ma chuan engpo ni se khuanun za angai emang chu a han ti chuai raya zi kani silent pui chuan o dam chung ni te zong chak poi ral hlau reng reng a man angai ta hi hreom kawati em pasal tha te u lo pong non le ngai hang lo turin han tuk zalang cheu ti in thla rum takin alo in rol ve a lal palian a chuan engpo ni se in thuang khan kanom don nia ka valu pa khan nak tu ka nu naw le lal le upa te hruai tur tlangwal lo thlang chuak la abak te po anti tur lo hril nga lang che tin tlangau pa kan thu kha kim takin va awang che ti in ro rel chu an trin ta a atuk zinga chuan leilung lan rualin zona te ho chu thaluna te nen chuan ler khuang lam pan chuan man mo takin an chuak ta a chuan hu her zet zota chuan ram ri triau lui kama chuan cho an fak ta a zona chuan luna heta tang hi chuan a hlato lo tero a han ti a luna chuan hlato lo ve ma se kan film khurangai do na wangin kan kalsot vak to in arin om lova chu wangin kan cho thing te hi pai lovin fun leila lenglen hun vela khualu kan tum don nia zona ler khuang pasal tha tluta te in lama tanga lal in bi kha tumila a him zog lawang mo a han ti a bela chuan ti hian ti zo kang u kil ni atangin hualang u zona le soyate in kopula luna nen kenin lal in kan pan dinganga engemo chet pel pal thua po kanin pui bom ma thei zo kang a han ti a soya chuan ral veng an lo in da lawang mo alo ti chuara leng ho hun om vela chuan ler khuang ko chua chuan zona te ho chu an om thapa soya chuan hei ral veng an in da lo ani om hi mo a han ti chuara luna chuan ni e hei an ral muan mel khopani hi bela tiro le film khur takini kalang miang a han ti zuya zona le soya po chu an liam zui ve ta nga la zan lam thom chu are kher mai in nuaya vok han nguk le hrui ti lo chu thom dang hriat tur a om lo lal in kota chuan in to khom le in thom dim tak chuan rawan han rel le sapa zona chuan luna nen hian lal in alu hi kan di langa bela nangin engemo pal thil thua min lo veng don nia hanti in lal kai tren chu arab zui nga la thom dim takin lu an han di la lalin chung lama chuan thom lo omin kongka chu alo hong zuya lal hlum bil chuan nang nin ni mo lo lu teu a han ti a zona chu han hoi zakin ilalin hi a himang mo thuman mo thla kenga local kan nia ti in an lut zui ve nga la lal hlum bil chu han meng zau deuh kokin eng thunga ni ta ti in mel phadeu dai chuan a han ena lal nu po chu lo tho ve in tap mei chu an tu enga kan lung van do pasal tha te la ni rengin eng thunga ni ta hoi hom takin alo ti ve a zona chuan eng dang ani lo pe hel kwal lovin kan soi nga lange hei in unaw ten in khua ler khuang phubalak chuan lamin phai puite dung zol te bung khua le kan khua lung van do te run antum ni o min kan ria tin kan lal sai zama dar bel sen po lak antum ni tein kan lo hrele zela man ni loka nang ni nen rem na sawi kan tanemo kan ti la ya hetia chet an lo tum tamai hi amak kan ti a nang hian kan in rem na bo chia in arukin phung bom isom ta em ni kan ti ani a han ti deuh tonga ler khuang lal hlum bil chuan pasal tha te u chu tiang lam la ni lo ve keile ka khua te hian in lam hoya ral thuam lek le hi kan tum to reng lo vasin chu ti ni lo sela chin hril turin ka tlangwal te kalo tir du in em ni in rin le ti na lo zot let ve a bela chuan
in fin rol chu a thil ti po ani lovang ti tu nge soi thei alo ti ve luka hei tu na la rol ra la lo che in kan tlang wal poi soi lo lu te hial an lamai ni lovin rong ta ka chet an lo tho si hi a han ti a lal hlum bil chu mak ti mel ta ka lo mengin chu zong ka hre hau lo mai pasal tha te u ka hriat chin chu dik takin kan soyange ti na han soi zuya chun zom le zel tur